Chibai Mizo Naupang te kan lo damem kan video te in lo hlok tui chinem voina chuan Sava chi hrang hrang en ho ve thungang o eng Sava nge ishiat lo chin chhia kyau ro o in ringem chongzong chu Sava te tak te an ni a chongzong chuan mihring an ngei na hle chongzong chu in le avela te an cheng thina bu an chep thin chongzong ti ve ro le mu chu Sava lian le chak tak an ni a mu chi hrang hrang an om mu chuan sahel an ei thina tlanga te bu an nei thin mu han ti ve te le tuklo po chi hrang hrang an om boka tuklo chuan thing an ker kwa a no nei nan te an hmang thin tuklo chu ram hnuaya an cheng thin tuklo han ti ve te le chimbuk chuan sahel an ei thina chimbuk chu zan lama an chuak thin chimbuk chu Sava lian tak an ni chimbuk han ti ve chin te le vaki chu Sava ngei nat om tak an ni a vaki chu ina te po an phoi thina mihring chong te po an zirtir ve thin vaki i hmuto nga yem vaki han ti ve chin te le parva chu mihring te bul hnaya an cheng thina parva chu Sava zai dam takan ni parva chu a rualin an om thin parva i hmuto nga yem parva han ti ve chin te le chhoak chu atum an ni a chhoak chuan thei le thlai ba ka sahel te po an ei ve thin chhoak i ti thiam ve em ar on chu Sava moi tak ani a ar on chuan a mei a ti par theia a in chuang ve thei hle ar on chu Sava lian tak an ni bok ar on han ti ve te le vapual chuan hmui hriam le lian tak an neia vapual chu an tha a chei thei hle bok vapual chuan thingkurunga te bu an siam thin vapual ti ve ro le vashit chu ar ang deuh moi tak mai an ni a an thlok lova vashit chu leia an tla mai thin adum hi apa ani a uk hi anu ani vashit chuan siak sei le zum tak an nei bok vashit han ti ve te le Sava Hming som i lo hriat bel le ta Mizorama hian Sava chi hrang hrang te hi hmuh tur an wang to em a ti hlum mei lovin duatila ven himila Sava ten nuam taka nun an hman theih nan Mizo Naupang te chuan i hum hal tlang u o hmuh mi ti em lo subscribe la like bok tur o video dang po i lo em zel don nya bye bye